Kan awmna lai hmun hi Mizo thawnthua hmun pawimawh tak mai Khuavang lam thuam thum an tih a ni a. Helai hmun hi Farkawn atanga kilometre khat lek a ni a. Hei helai hian kawngpuiah peng hrang hrang ti hian a insuih khawm sung mai a. Mihring thang chho zelah kawngpui te siam zel a lo ni a, tun hma chuan he lama kawngpui tlang phei pawh hi a awm ngai lo va. Tin, helai hian zip road a tlang chho tawh bawk a. Chuti chung chuan helai hmunah hian kawngpui chi hrang hrang a la insuih khawm a ni. Thawnthu an sawi dan chuan helai hmun hi khuavang lam thuam thum a ni a, tichuan phung ho in an inti ta tu em em mai ni ngei tur a ni. Helai hian kawngpui pakhat a rawn chhuk thla a, helai atang hian pakhat a rawn phei bawk a, tichuan he lam atang hian pakhat a rawn phei a, tichuan kawngpui pathum a insuih fin ta a, chungte vang chuan lam thuam thum tih a lo ni ta a, khuavang lam thuam thum tih a ni ta a ni. Hmanlai thawnthuah thawnthu ngaihnawm tak mai pakhat a awm a, Kung Awri nula hmeltha em em mai a awm a, tichuan Kung Awri chuanin Keimi tlangval pasala a nei hlauh mai a, a pa hian a ngaithiam thei thlawt lo ni ngei tur a ni a, Kung Awri pa chuan ka fanu chhan chhuak thei an awm chuan nupuiah an nei ang a ti a ni. Phawthira leh Hrangchala tlangval huaisen tak mai unau an ni. Chu mite chuan Kung Awri chu Keimi khua atang chuanin an va chhan chhuak ta a ni. Keimi ho chuan an rawn um ta zel a, amaherawh chu helai lam thuam thum an thlen hma hian heng lai hmunah hian tun hma chuan phaipheng a tam thin a ni. Phaipheng a tam em em mai thin a, kawngsir leh kawngsir kha tikhan phaipheng buk khan tihian a zar si chun mai thin ni ngei tur a ni. Tichuan helai an thlen hma hian Keimi chuan an rawn um pha ta a, Phawthira leh Hrangchala chuan hlau miah lovin an lo hmachhawn a, Keimi tlangval chu anmahni rawn umtu chu an lo that a, nghawngah an lo tan chhum hmiah mai a ni. A lu ah te chuan an sat sawk sawk ni ngei tur a ni. Tichuan heti lai lam thuam thum an thlen hian Kung Awri chu tah hian an riah pui ta a ni. Phung ho in helai hmun hian in ti ta tu em em mai a, Khuavang lam thuam thum tih a nih kha. Khuavang han tih chuan ramhuai lam sawina te pawh a ni deuh reuh a. Tiang chuanin zan khua lo thim ta a, phung ho in thawm an rawn nei ta a ni. Tumaw ka lam thuam thum a riak an rawn ti ta dut dut mai a. Tah chuan keimah Phawthira leh Hrangchala phaipheng bula kham keilu kan sah sawk sawk, kan tuk sawk sawk an lo ti a ni. Hlau miah lo khan. Tichuan an huaisen zial hriat khan phung ho khan an hlau a, Huai aw, huai aw an ti an tlan che leh a ni. Tichuanin zan khua lo rei zel a, zanlai a lo pel a, khawvar lamah a naupang zawk Khawthira chuan a veng a, a u Hrangchala chu a muhil ta a ni. Tichuan ramhuai ho an rawn lang leh a, Tumaw ka lam thuam thum a riak an rawn ti leh ta dut dut mai a. Tah chuan Phawthira chuan a hlau deuh reuh ni ngei tur a ni a, a hman chhan dan tho khan keimah Phawthira leh Hrangchala phaipheng bula Kham keilu kan sah sawk sawk, kan tuk sawk sawk te chu lo ti ve a ni. Marawh chu i a aw atang khan a hlau deuh a ni tih kha ramhuai ho khan, phung ho khan an man thiam tlat mai a. Tichuan Kung Awri chu an rawn chhuhsak ta a ni. Tichuan an chhuhsak ta a, sawlai piah lawkah sawn Kung Awri puk an tih chu awm ta a. Chumi Kung Awri puk an tihah chuan an hnuk lut ta daih mai a ni. Anni chuanin tikhan Kung Awri chu chumi pukah chuan Chhan chhuah tumin puk chuan luh chil ta a ni. Eng pawh ni sela puk kan thleng phei phawt ang. Kung awri puk an tih chu hei kan thleng phei ta heti lai hi a ni mai a, hei lei khuar khuar deuh a ni mai a, thuk pawh thuk lo va, hmarawh chu hmun pawimawh tak a ni tlat a ni. Pi leh pu atanga kan thawnthu lar tak mai, thawnthu ngaihnawm tak mai bul intanna leh a innghahna helai hi a ni tlat mai ni. Tichuan tilai hian kalkawng ti hian kawng a tlang thei ruah a, hei hi feh kawng atan te pawh an hmang a, tin far puk panna kawngpui pawimawh tak mai a ni bawk a. Tichuan hei an lo humhalh tha hle mai a, barbed wire in helai chin phei hi chu hei an hung a, gate an lo siam a, a thelh hun mai a ti hian thing an zuah tha hle mai ni. Tichuanin heng lai chheh velah hian tun hma chuan huan atan te pawn nei a, lo atan te pawn nei thin ngeiin a rinawm a. Mang khawh leh khatiang anga heng lai vel vat faitute hian he helai khuar khurum hi kung awripu kan tih hi bawlhhlawh paih luh nan an hmang fo thin a. A mar chu mak em em mai an sawi chu. Chutiang anga heti lai hnawm hnawk i ti mai ang, thing leh mau khatiang an vawm luh luk kha kum hnih kum thumah chuan tunge thian fai tih pawh hriat loh hian a lo fai vek zel mai a ni an ti a ni. Tin heng lai chheh vel hrim hrim mai hi mak ang reng deuh mai chu mihring then fai ni si lo hian a fai hluau reng mai a ni an ti a. A kua atanga hlam hnih vel bial hetianga zau vela hi then fai ang mai hian a fai em em reng mai a ni an ti a ni. Tin Sanga Zakua sawmkaw hnu lamah pawh heng laiah hian hniak mak tak tak an hmu thin a, chung chu helaia tlema upa deuh chuan ka hmu ve a ni. Tia sawi thei pawh eng emaw zat an la awm a ni. Chung hniak te chu naupang hniak tia lek lek, mihring hniak ni awm tak tak si hi heng lai hian an hmu thluah thin a ni, an ti a. Chutiang chuan helai hmun hi a khuar kan han tih, hemi kung awripuk kan tih hi hetia han en mai hian tlawm takin lang mah sela, helai hian thil mak a thleng ve tlat thin niin an sawi a ni. Engpawh ni sela hei a puk hi han bih chiang ta ila, lut teh ang ti hian Hei luh harsa pawh a ni lova, helaiah hian hei a luh thlak a tur hian ti hian step ang reng deuh reuh te pawh an lo tuk a, lut thla ang a, aw a tawng pah a han luh thlak chuan tawlh thluk zawt te pawh kha awl ve a nia, in hrethiam tlang ta ila hei ti hi ni mai a, kung awripu kan tih chu tun dinhmunah chuan tun hma chuan helaiah hian a kaw tlang thin niin an sawi a, marawh chu ti lai hian hei ruahtui a lo tlakin tah hian Tuihawk a rawn lut zel a, tikhan lei a rawn len thla a, chungte pawh chuan a ti pawn lang tawh te pawh a ni mai thei a, a puk hi lian tak a ni hran lo va, heti mai te hi a ni. Eng pawh ni sela, helai hian Pu H Thangkhuma, Pu TK a a awm a, ani hi helaia Farkawn Heritage Preservation Sub Committee, Preservation Committee an tia, helai hian Sub Headquarters tha tak mai an awm a. Chuta an chairman Pu TK-a'n hei min kalpui a, ani hian helai thawnthu hi a hre chiang a, kei aiin a hre chiang zawk a, ih a thawnthu kal zel helaia an han luh chilh hnua thil kal zel dana kha Pu TK-a hnen atang hian in ngaithla lawk teh ang. Michina Pu Vanana helai hi puk tiang zawnga an sawi fo kha puk ni lovin a kua phung ho ina kung awr an hnuh luhna kua kha a ni a, tichuan kung awr kha He phung ho khan an la ta daih si a, lam thuam thum, khuavang lam thuam thum atang khan. Tichuan, Phawthira leh Hrangchala vek chuan an luhkhung leh ta lak chhuah tumin. Tichuan, phung ho khua an zu thleng ta a, a pasal kha phung ho lalpa a lo ni a. Tichuan, phung ho lalpa lak atang chuanin chhanchhuah tumin thiam chi hrang hrang hmangin a sam khuih a thlak a. Veng lehlam chu hei a min vek a. Hrangchalan maw samkhuih thlak? Aw aw, Hrangchalan. A samkhuih a thlak zawh chuanin an la tlawm duh si lo va, thiam thil chi hrangin an thlak leh a, tichuanin veng lehlama a bal leh vek a, an an hlauthawng ta a, a khua khan an hriatpui dawn an hriat avangin kung awri khan pe ta a. Hemi kuah hian an rawn lut an rawn chhuak leh dawn ta a, tichuan hemi kuah hian Kawi hrui a rawn zam chhuak nguh mai a, chutah chuanin kawi hrui ah chuanin Kungari kha an ti chhuak hmasa a, chumi hnuah Phawthira a chhuak a, a u Hrangchalan hnung a dal a, a u Hrangchala chhuah hma khanin Phawthira leh Kungari hemi ah hian a chungah hian an chhuak ta, chumi an chhuah lai chuan Hrangchalan hetiang kawi hrui kha a rawn ban chho ve a. A ban lai tak chuan in kawlhri an sat sat a, a tla thla ta vang vang a, phung ho khuah khanin a awm ta a ni. Kum engemaw ti zat a awm hnuin Phawthira leh Kungawri chu an lo innei hman tawh a, tichuan Farkawn Bawlte hmunah khuangten lo chawi dawn a, Phawthira kha Hrangchala kha thin ur em em mai kum engemaw zat hnuah a lawn chhuak ve a, tichuanin Bawlte khua va pan leh hnu chuan Phawthira tena khuang an lo chawi tur kha thin a rim em em mai a, va sah chhum hmawk an tum a, mahse khua leh tui te khan an lo phal lo va, Phawthira kha te an thih mai kha chu an phal bik lo va, mahsela. I thiamthu te an sawi an sawi hnu chuan Hrangchalan kung awri chu a chhuh ve leh ta, nei ve leh ta a. Tichuanin hlim takin an awm dun ta e an ti a. Tichuan Phawthira chu Hrangchala khan a u Hrangchala khan Phawthira kha a sat hlum ve leh ta a ni an ti. Chu zawng chu thawnthu chu ni. Chutiang thawnthu ngaihnawm tak mai rawn ṭo chhuahna helai hmun hi vawiinah kan thleng a ni a. Pi pute thawnthu hi thawnthu viau mah sela a hlu a, chung chu thil awm dan a nia. Eng pawh ni sela helai hmun kan tlawh theih hi vannei kan inti a, tin kan sawi belh duh chu heng lai velah hian tun hma chuan phaipheng a tam em em thin a ni. Heti lai bawr velah hian eng pawh ni sela helai hmuna kan hun hman chu khati chin kha ni phawt teh se. Helai hmun hi lam thuam thum kha a ni a, thlan lungphun ti lai hian Maksak tak mai a awm a, hei hi kan han bel chiang ve hrim hrim dawn a ni a. He thlan lungphun hi kawngthlang lampangah khuan a tlu let reng a, chu chu thahnem ngaiin helaiah hian ual au zawkah an lo dah chho a, pi pute sul hnu a ni a, ziak an thiam tawh a ni tih a hriat theih a, marawh chu an hawrawp hi a dik lo nge a dik kim lo hle a. Ngaihruata chhiar dik chi te pawh a awm a ni. He lungphun hi mak danglam hle a, mak dangdai hle a, kei phei chuan hetiang hi ka vawi khat hmuhna a ni hial a ni. Hei ti hianin a khuar ang anga hi chhiar a awlsam zawk nan kan han ti a, hei lung novin ti hian kan han chhui fiah deuh va, han chhui fiah takah chuan rinaiin a lo hriat theih ang reng khawp mai a, ziak pawh hi hawrawp dik lo pawh hi an tum sawi an tum a kha a hriat theih deuh vek mai a, M te an ziak letling a, W te pawh kha an ziak letling a, N te pawh hi an ziak letling fo bawk a, a thenah hi chuan an ziak dik leh ang lawi a. Tichuan, hei hi February thla tih ziah an tumna niin a hriat a, Februar, Februar tla tiin a inziak a. Helaiah hian C nge nia five, C5 tih nge ni ka hre chiah lo, helaiah hian a Tlemin a lo bal khem deuh hlek tawh avangin hriat chian theih tawh lo a, February thla chu tih chu ziah an tum a nih hmel a, tah hian an underline hian rin phuar phei a ni. Tichuan tah hian Vumtlingi lungdawh a inti a ni, Vumtlingi lungdawh a inti a. Tichuan lungdawh han tih pawh hi hei N hi chu a letling zawngin an ziak a ni. Heti zawnga ziah tura kha ti zawng hian an ti tlat mai, lungdawh an ti a. A W pawh hi hei heti zawnga ziah tura kha heti hian ti tlat thung a, marawh chu lungdawh tih hi an ziah tum ber chu a ni tih a chiang a ni. Tichuan a hnuaiah hian thirdeng nu tih a inziak bawk a, thirdeng han tihah pawh hian N hi a letling zawng zelin an ziak a, hei N hi a letling zawng zelin an ziak, thirdeng nu a inti a. Tichuan, helai hnuaiah hian kum sawmnga, kum sawmnga sarih a inti a, S A sarih tah hian a inziak a ni. Kum 57, thirdeng nu hi kum 57 a ni tihna a nih hmel a. Tichuan, a hnuai lehah hian a pasal thirdeng pa chu ni ngei tur a ni a, zun hminga tih inziak a ni. Z hi te ang reng khawp mai a, N hi an ziak ziak leh ling hleh hlauh a, tichuan M erawh hi chu an ziak dik a, N hi an ziak dik lo leh a, zun hminga, zun hminga a nih hmel a, tah hian an underline a, underline ti hian a double in an han rin a, tichuan a hnuaiah hian nula 60 nu nen a ngai tih a inziak a ni. A pui hle mai. Nula 60 nu nen a ngai. Helaiah hian nu nen han tih pawh hi nu nen en hi helaiah hian a hnuaiah hian an ti leh a. Khatiang khan helaiah hian thlan lung maksak danglam tak mai a lo awm bawk a. Kan pi leh pu hun lai khan nula ngai tam nih te kha tlangvalin insawi theih nan an hmang thin a. An upat hnu, an putar hnu thlengin an tlangval laia nula ngai tam nih kha intih theihna leh chungchuanna an ngai thin a. Chutih rual chuan nula ten nula thianghlim tlangval ngai loa pasal nei nih kha intih theih nan leh inchhuan nan an hmang ve thung bawk a. Chutiang te chu thianghlim taka an inelna te pawh a ni ve thin a ni nula hoin. Tiang khan nula ngai tam te hi chu an thih hnuah pawh an thlan lungah hial tiang khan an ziak lang duh thin a ni tih heng lungphun te hian a ti lang chiang hle a ni. Engpawh ni sela hei Farkawn kan kal hi hmun hrang hrang kan tlawh a, a lawmawm hle mai a, tichuan a tir lama kan sawi tawh ang khan Aizawl khawpuia college hrang hrang college pariat atangin he pipute sul hnu hmun hlui Farkawn leh a chhehvel ami zir hona a nawlpuia zir hona hun hi zirlai tam takin an rawn hmang a, bus hi panga lai mai hmangin Aizawl atangin hetlai Farkawn hi pan chho a, tin sumo te nen tiang khan kan thleng chho mup mup a ni a, hei kar khat zet mai kan cham a hmun hrang hrang kan fang a. Zirlaite hian an thil hmuh ang ang te, Mizo subject atanga an thil zir, kan pi leh pute thawnthu te leh sul hnu chi hrang hrang history atanga an zir te kha a takin a hmunah an hmu a, chung atang chuan report te an ziak a, tiang chuan Friday ah hian chu ni 28 ah hian seminar an buatsaih dawn a, an note khang an report ziah atang te khan sawihona hun an hmang ang a. Zawh belh duh an neih ten zawt belh anga tichuan mithiam te leh helaia hrang hlui kan neih ten an chhang bawk anga chutiang chuan hun hlu takin te khan kan hmang chho mek a, tiang chuan hun kan hmabak pawh kan la nei a ni. Engpawh ni sela helaia kan hun hman chu kan duh tawk dawn anga hei ka bulah hian val upa te an awm a, Pu H Thangkhuma a ni hi helaiah min ho a, kan lawm khawp mai a. Tin, he laiah hian Pu Pu Lalhuliana a awm a, Pu Lala a ni hian min ho bawk a. Tin, he ti laiah hian tlangval a fel tak mai Farkawn Student Union a an hruaitupa, an Secretary Lalhmangaihzuala a awm a. An ni hian eng eng emaw a tawp kharna tur in min han sawi sak sela an sawi duh zawng te in ngaithla ve leh lawk teh ang. Kei hi Pu H Thangkhuma ka ni a, Pu TK tiin min ko thin a. Tichuan, Farkawn Heritage and Preservation Society-ah hian a sub-committee bik Farkawnah hian kan awm a, Aizawl lamah a headquarter a awm a. Tichuan, Farkawn bikah chuan chairman ni lai ka ni a. Chu bakah Farkawn Student Union-ah hian senior adviser ni lai mek ka ni bawk a. Tichuan, hei Kan Student Union ho tena Pu Vana te college hrang hrang naupang ho te nena Farkawn an rawn tlawh hi ropui kan ti a, lawmawm kan ti a. A bik takin Pu Vana hmel kan han hmuh phei chu Farkawn mipui hi kan hlim em em ringawt mai a. A hmel la hmu lo pawhin hmuh an chak em em a, khawnge Pu Vana chu an ti reng mai a. Ani hi news reporter tih takah hmun hrang hrang college naupang te zuiin a kal ve tang tang zel mai a, thawh leh ni atang khan a kal a, vawiin thleng mai hian tukin zingah dar sarih hma hma lamah khan Tiauah te a zu kal a, Farkawn leh Burma inkalpawhna kawngpui a zu hmu a, Tiau lui te ah te lo zu inbual a ni awm a, lo awm hle a. CNA ho te pawh a zu hmu a, a mak hi te em em mai a, chutiang vel te chu a dinhmun a ni a. Tichuan tunah hian Pu Vana bulah hian lungawi takin kei leh ka thiante hi kan awm a, kan hlim em em a ni tih kan sawi duh a. Tichuan Zirlai ho ina hetianga min rawn tlawh a, kan pi pu sul nu hrang hrang a a han tlawh a, ni thum lai mai hun an hmang hi ropui kan ti a, vannei kan ti a. Farkawn khawtlang tan chuan ni chhinchhiah tlak tak mellung kan phunna ni thar a ni tih kha Mizoram mipui hriatah hian kan sawi duh a. Tichuan hei Pu Vana chu han sawi leh lawk ila, Tiaului zu tlawh tawh hnuah pawh Chawikham lam atangin Pipu Sulhnu fangin hun a hmang leh ṭiah ṭiah mai a ni a, ropui kan tia taihmakna leh inpekna zawng zawng ah hian Farkawn hian kan theihnghilh thei tawh lovang. Eng pawh ni sa a tawpna atan heng hun kan hmang thei a, Pathianin hun ṭha tak mai min pe hi ropui kan tia, vannei kan tia, Pathian chungah pawh kan lawm a, Aizawl khawpuia college hrang hrang zirlaite chungah leh an principal te chungah lawmthu kan sawi a. A bik takin LPS news reporter Pu Vana chungah kan lawm hle a ni tih kan sawi duh a ni. Hei tlem azawng han sawi duh ka nei chu vawiin ni hi Farkawn rama pipu te sul hnu kan fan ni thum ni a ni a, hemi kan kan fan ni bikah chuan a hmun hma kan tlawh ni bikah chuan a tawp ni ber a ni tawh a, chu chu a ni thum chhung zawng khanin Pu Vana te hian. Thlahthlam miah loin min vil a, min kalpui reng hlawm a, an chungah kan lawm em em a. Tin, chu mai bakah chuan hemi programme hmang tur hian Aizawl chhung atanga college lian kan tih college langsar Government Hrangbana College te, Pachhunga University College te, Government Aizawl College te, Government Aizawl West College te, Government Aizawl North College te leh Government Zirtiri Residential Science College atang tein zirlai thahnem tak College hruaituten an lo tir a, a department ang zawng te leh hemi thil hlui lama tui mite an lo kal hlawm a, an chungah kan lawm a, zirlai te chunga kan lawm rual rualin phalna petu an principal te leh college hotute chungah a bik takin kan lawm em em a ni tih kha ka han sawi tel duh a. Tin, vawiin ni mai bakah hian naktuk lamah te pawh zirtawp ni ni 28 ni a ni a, chungah te chuan Seminar Farkawnah neiin khami hemi ni thum chhunga enge an thil hmuh zirlai ten an thil hmuh te leh an thil record te kha zir chiang turin program kan buatsaih leh a ni a. Heng te hi zirlai thangthar te tan hlawkna nasa tak a nih kan beisei a. Tin, khawtlang mipui te Keini chu Farkawn khawmi ni mai la, Aizawl lamah kan awm daih a. Hemi program kan buatsaih tura khawtlang mipuite, khawtlang nu leh pa han ti ila, helama hmun nghaktute, kan VC te, yma te leh Heritage lam te leh ngo hrang hrang te inzawmkhawm ho an tanrualna leh khawtlang nu leh pa te inpekna zirlai aiawh pawhin lawmthu ka han sawi duh a, kan lawm tak zet a ni tih kha ka han tarlang duh bawk a. Tin, naktuk ni 28 ni Seminar ni tlai lam hian Farkawn VC ten a kal zawng zawng te tan ruai min siam sak dawn bawk a, an chungah kan lawm hle bawk a ni. Awle, a lawm awm e. Hei hun hlim awm tak kan hmang a, ni thum zet mai ti hian hmun hrang hrang fangin kan kual a ni a. He program lianpui mai an buatsaihna kawngah hian khawtlang an inlungrual zia leh an tanrual zia a lang chiang hle a. In tin maiin hma fe tangin an lo inbuatsaih a, mikhual thleng turin mikhual te hi a hlawm hlawm a, khatiang anga hall ah emaw remchanga riahkhawm tir mai lo khan Mizo takin mi hran hran inah khan tikhan an thleng darh a, kan hlim tlang hle a ni. Kan tuihnih leh lawk duh chu tukin lamah Border Trade Centre thar tur kan zuk tlawh a, khulaiah khuan luipui kam hmun tha laiah Huan zau pui pui hmin an nei a, an huan te khu kum tam tak an lo enkawl tawh a ni a, chhungkaw inchawm nan, eizawn nan, an tu leh fa te tana an ro hlu a tling a, an hmun te khu tha em em a, thenkhat phei chu serkung te, balhla te, tin fuhuan te khang kha Border Trade Centre dinna tur atan sorkharin a mamawh tak tlat avangin khawthang zel tur atan enge ni daltu nih tum lovin he khua Enge ni a lo than chhoh zel a, a pawimawhna a lo zual zel theihna tur atan mipui vantlang tan leh sawrkhar tan an ram kha an pe tawp mai ni. Hei hi a chhinchhiah tlak ka ti a, Zoram pumin entawn tlak niin ka hria. Hei model a tling tak zetin ka hria, chungte chu kan tuihnih ve lawk duh a ni. Awle, khati chin kha tun tum kan report chu ni leh phawt teh se.